Hello hello aw tunah hian zan dar kua a ni tawh a tah box section tailing lamah Hilux a chei nan ringawt pawh a nuaih kan senna tur te zinga mi accessories a rawn thleng tan a hei an khawih mek a tuna kan hmuh lai hi automatic shutter a nia a hnung thil phurhna ah automatic a kan video hmasa zawk a kan tih lan tawh automatic a inhawng a inkhar thei kha a nia. Chuan tunah hian PPF an bel mek a, an bel zo tep tawh a, amah hi a rawn thlen tir khan gloss a nia a paint a hi, chuan a neitu ten an duh zawk avangin hei PPF hi met in kan bel sak ta a. Tah boss lo che mek a. Tunah hian ti mek. A finishing kan khawih mek a tunah hian. Ah eng finishing? A PPF finishing ang khawih mek a. Chuanin naktuk lam atang hian accessories lampang kha kan bei chho tan dawn a. Chuanin zaninah bik hian automatic shutter heti laia remote hmanga a khar leh a hawn theih chi kha zaninah kan vuah bawk ang a. Chuan tunah hian a finishing zawh vel leh atang pawn lamah kan la chhuak tawng a. Chuanin kan remkhawm tan dawn a, chuan accessories mawi em em a kha naktuk lam atang kan bei chho tan a. Ani chuan tunah hian zan dar kua vel nia kan tlaivar leh thei mai dawn ni maw? Tlaivar chu a nuam ber tawh chuan hehehe. Hei ah customer fel tak tak te zarah Khawvar dawn thleng thleng a hnathawh tur a la awm ve zel a inchungah kan lo awm em em a mamawh inneih chuan min lo dawr chhunzawm zel turin kan insawm nghal bawk a ni e. Aw tunah hian ah automatic shutter kha an vuah dawn mek a hei hilux bed liner kha kan thawk that a chuan ah an han sizing vel ang a chuan sawtah a motor chhungah sawn va vuah luh mai tur a ni a motor hnungah khan chuanin hemi rolling shutter hi keimahni hnen atang hian nuaih khat ching hnih atanga nuaih hnih man chho vel thleng kha kan nei thei a kan chah sak chawp thei a chuanin ah chumi chu a man ah kha chu a features a zir kha a ni mai ta a features ah chuan tuna mi hi a changkang pawl a nia hei hi a manual control button kha a ni ta hei hi a shutter hnungah sawn. kan vuah dawn a hei hi a hnungah a manual a va control duh tan khan ania chumi piah lamah chuan hei a chahbi hi a key hi chhawm dawn bawk ta hetah hian hawnna leh kharna leh a post na te a light on na te kha a awm dawn ta hemi a chhungah hian hemi bed liner chhungah hian light kha kan vuah vek dawn a chuan chumi chu awlsam te in a key atang hian a control mai theih dawn a chumi piah lamah tuna kan shutter vuah tur hi a smart leh a changkan bik em em na chhan chu hei hetah hian en ila. Hemi QR hi kan scan chuan kan phone atang khan awlsam te in kan control thei a, kan phone kha button a hmang nghalin mahni thut hmun atangin awlsam takin on, off, open, close, pause te leh led light thleng khan kan on vek thei dawn a. Chuanin hemi hi a him em em na chhan chu i phone a i connect khan password i set thei a, chumi password chu nangma phone atang chiah a access theih nangma phone atang chiah a hawn thei a nih vangin Zanah pawh bungrua te pawh lo riah dawn ta la, a him zual bik dawn em em a ni. Tunah hian zanlai dar khat leh chanve a ri tawh a, hei ah PPF an bel zo a, parts dang neuh neuh a headlight te a grill te an rem khawm mek a. Chuanin hetlamah ah kan lo tih lan tak automatic rolling shutter kha an lo vuah vel dawn mek a zalin chu duh aiin a tlai tawh ang reng a a bak zawng hi chu accessories dang kan bel tur zawng zawng te naktuk lamah kan rawn chhunzawm leh dawn a. Zainah chuan hemi chinah hian kan duh tawk ang. Tuna Hilux hi Mizorama Hilux khawih tawh kan chei tawh ah chuan a man budget la sang ber tur kha a ni ta tichuan PPF kan zo tawh a chuan tunah hian a dang accessories neuh neuh kha kan khawih mek ta a bumper kan hlang tawh a mahse a grill velah kha a looks a la danglam nan rawng kahna lampangah kan la dah mek bawk a ih a looks a rawn ti dang dawn ta tichuan tunah hian hemi ah a carrier tura kha kan remkhawm zo tawh bawk ta a. Chuanin a dang neuh neuh hi kan khawih mek bawk ta heti laiah hi hemi hetia kan hawna kam kher rit deuh a kan chawi tura venna tur khan hydraulic hetia tunah hian kan vuah sak dawn ta hei hi hetia kan han hawn pawh khan ih smooth tak khan a hawn chhoh theih dawn ta rit chawi vak tura kha kan kawlna tur te kha a veng tel dawn ta tichuan vawiin lampangah alloy leh tyre vel te kha kan han thlak tir tawh ta alloy ah hian 18 inch kan hmang ta chuan tyre hian 18 tho mahse hei all terrain tyre off road ah pawh khawpui chhungah pawh duh tawka hman theih tur kha a ni dawn ta. Chuan hemi ah hian nitrogen gas nitrogen air kha kan han eng nge kan han thun tel ta awmzia chuanin khami nitrogen khan a sawh kha ti smooth ta a ti nuam bawk ta ih air pangngai ho ai khan ih a khalh kha ti nuam dawn ta tichuan hemi a black kit ah ang ho kha kan han fit tel vek tawh ta a lang met vek dawn ta tichuanin hemi a ppf hrim hrim pawh kha met looks vek khan a rawn kal tawh ta tira tle fu tak kha met looks nalh em em khan a rawn kal tawh ta tichuanin eh. Ring guard tih velah kha kan han bel zo tawh bawk ta tunah hian fender flare velah kha eh kan han bel bawk ta fender flare ah pawh hian hemi a rivet anga lang chi ang a met ang kha kan han hmang tel a tichuan automatic shutter ah kha hei kan fit zo tawh bawk ta hei hi remote hmanga a khar leh a hawn theih chi ho kha a ni dawn ta chuan a bumper a hnung pawh hi kan han zo tawh ta a hemi hi hemi chhe ngawih khawpa two wheeler emaw motor dangin a rawn sut chuan. eh motor dang kha chu emaw two wheeler dang kha chu nat ve viau ngai tawh ang hei hi option ho kha a ni ta thir tha em em ta eh company dang ho aiin hemi ah off road bumper kan tih ho bikah khan he company dang kha chuan an rawn tluk lo tur a ngai ta ila hemi ho hi chu a thir that dan te quality plus a finishing product a kha hei hi eh duhthusam hilux nei tan emaw eh motor dang nei tan pawn hetiang option ho hi chu duhthusam ang kha a ni dawn ta. Chuanin khang ho zawk kha kan han khawih thei ni dawn a tichuanin heti lai hian eh a footboard kan han tih ho kha original ho kha kan han cancel ang a a aia mawi em em a looks chi lang dang zar thei tur kha footboard ah kha eh kan han hlang tel leh bawk dawn ta a chu chu engtin nge a finish product kha rawn chhuah kan thlir chhunzawm zel lo nia. Awle tikhan tun hi dar 12 leh chanve Thursday zan ti ila eh Friday zing an ti tawng chu eh Hilux kan sawi thin kan buaipui em em a kha tunah hian kan zo fel chiah a tichuanin eng eng nge kan khawih tih kha kan rawn sawi fiang a hmasa berah chuanin hmuh theih hmasa ber turah chuan a rawng a hi a rawn met ta a, a tir a, a tle fut a kha a vaiin eh ppf a kha a met chi kha kan hman sak ta chu chu a rawng a colour a kha a met in a rawn lang ta tichuan a hma lama kan hmuh theih turah chuan heti lai a chrome thin a kha a tle vut thin a kha a dum glossy black in kan han thlak sak ta rawng an kah sak ta a tichuanin eh hemi a black kit a headlight leh tail light tih vel te side glass door handle tih vel ho ah khan eh kan han bel sak ta tichuanin a logo ang chi ho zawng zawng a chrome tur ho ah kha eh black eh glossy black ang khan kan han thlak sak vek ta tichuan hma lampanga kan hmuh theih turah chuan tlaiah hian option eh bumper ho kha heng ho hi Thailand atanga import a ni ta tiang ho hi eh kan han vuah sak ta hemi ah hian fog light a rawn kal tel bawk ta. Chuanin hei hi a mawi em em a, hemi thir hi a tha a tin a finishing a quality reng reng hi ih a class ta international brand a nihna a rawn lang chiah ta tichuan sirah hian he fender flare ho kha kan han hmu ta heng ho hi ih a common lo mi nan la hman zen zen loh ang chi kha kan han hman sak ta tikhan a ke kual tlang ho ah khan an awm ang a eh tichuanin eh. Alloy wheel eh J_T_I ho kha kan han hman sak ta tichuan all terrain tyre 18 inch ve ve kha kan han hman sak ta tichuan a caliper hi a body kan theme nena in match tur khan a red in a caliper hi kan han kah sak ta tichuan saw tlai ah sawn han en bawk ta ila 2 inch lift kit kha kan han vuah sak ta hei hian eh a ti lang sang leh zual ta inchi hnihin a heta kha a rawn up ta eh a tyre a tih lan mawi bakah khan eh a ground clearance a kha a rawn up tel bawk ta chuanin hetlaiah hian eh promen ho footboard ho kha kan han hmu ta hei hi eh a design vel hrim hrim hi hemi motor kan han chei hrim hrim hian a design hi theme deuh angin kan han kalpui ta hetlai a chungah hian roll bar ah roll bar ka ti sorry carrier ho kha kan han vuah sak ta hei remote hmang tur a ni dawn ta tih hian kan on ang a tlai karah khian tikhian a rawn inhawng ang a chuan bar light kha hian rawng chi hran rawng chi thumin a rawn eng ang a hei hi duh chuan a de muang chi te chuan a de chak chi deuh te pawh khan tikhan colour kha change kual theih ta chuan ka kha an off leh mai ang a tichuan tikhan amahin a inhrat thei ang a eh remote hmang vek khan tichuan tlaiah hian eh rain guard a kha kan han vuah sak bawk ta tichuan ceramic tin tho ah hian a glass ho hrim hrim ah hian ah a sir ho a side window ho ah hian 50% kan hman sak ta tichuan a windshield bik ah sawn 70% kan hman sak bawk ta hei hianin eh nisa hemi motor chhung uap tur kha a ven bakah khan UV ray kan tih kha mi ni atanga natna hlauhawm lo kal tur kha hemi motor chhunga lo lut tur zawng zawng khan 99% a lo reject dawn ta. Chuan a chhung lampangah hian han en ila eh floor lamination kan tih thin a chhuat waterproof kan tih thin kha kan han phah sak leh bawk ta tichuan 5D carpet a kha kan han hman sak ta a. Eh khang ho kha interior deuh bikah chuan kan han khawih sak ang a ni ta. Tichuan hetlai door channel ah weather strip kan han tih a kha a chrome thin a pawh kha kan delete sak ta. Eh glossy black in kan han thlak sak vek bawk ta. A looks a ti lang pa ta. Tichuan ti lang mawi em em ta. Tichuan tlaiah hian eh rhino armour eh englo ah rhino armour roll bar a kha kan han hman sak ta. Hei hi a theme kan han tih ang zel khan ih hemi ah a lan dan a kha ih hemi foot ah side step kan han tih te roof ah carrier a kan han hman zawng zawng kha a theme ang deuh khan kan han kalpui vek ta a chuan ih automatic shutter kan han tih a kha hnungah hian hemi remote hmang chi a kha a ni ta tikhan remote hmang khan ih kan khar in kan hawng thei ta. Chu mai ni lo a, remote a hman bakah khan i phone atang khan eh bluetooth in i connect thei bawk ta a, tichuanin khami bluetooth ah khan hemi shutter bikah khan password i set thei bawk ta. Hemi a inkhar chunga eh mitang khan an lo hemi a inkhar khan midangin an lo hawng ve thei dawn lo ta password eh tel lo kha chuan a hawn theih lo hrim hrim ta la. Engpawh thil hlu chhungah lo dah ta la, zan pawh riah ta la, hemi chhunga mi kha chu bo theih lo tur vel an kar chhe viau te a nih loh chuan eh thil han bo theih tur kha a awm dawn lo ta. Chuanin eh khami bakah khan a hnung berah hian eh option kan tih tho eh khami Thailand atanga import chi tho a kha hei bumper a kha kan han hman sak bawk ta bumper hei hi a thir quality tha a tiin a finishing leh eh a rawng an rawn tih dan hrim hrim vel pawh hi tuna kan duh ang tak khan eh an rawn ti bawk ta eh chung ho chu ih kan hemi motor bik a kan khawih theih ang chu lo ni mai ta chuanin eh hemi hi kan hriat turah chuanin eh motor thar a nia hetiang hian kan chhuah sak ta a entir nan eh motor hlui tank te pawh hetiang anga mawi te hetiang anga tha te eh khan in duh chuan ih kan tih sak vek thei chauh kan restore sak thei chauh a chhan chu in motor kha in tan a hlu tih kan hria motor hlui pawh kha inthlahrung miah loin min rawn biau la engtin nge kan khawih sak thei chauh in budget a zir khanin a tha thei ang ber a rawn chhuah sak chauh kha kan tum ta tichuanin motor thar pawh lo ni sela a tha thei ang ber i tana tha thei ber tur leh a man man thei ang tur ber a lo khawih sak che kha engtik lai pawhin ka inhuam a ka inring reng tih kha min lo hriat sak vek dawn nia. Awle tunah hian Hilux kha kan khawih zo tawh a eh tunah hian kawngah kan tlan dawn a tichuanin Chaltlangah eh Greenland School ah kan deliver dawn a eh a neitute reaction zawng zawng nen khan rawn ti lang ang. Hei a tyre vel te enge a saw nuam dawn em kan tyre huah kan thlang fu em tih te hei nitrogen gas kan fill a kha a thawh dan dik tak vel a kha tunah hian kan fill chho bawk dawn a tichuan tunah hian Eden thar ah kan awm mek a Eden thar atang ah Chaltlang ah Greenland school eh kan pan chho dawn chiah a ni. Chuan kan round kual a thuampuiah kan va intan a chuanin tunah hian eh chaltlang lampang an pan mek a a saw vel pawh nuam khawp mai a tyre kan hmanin a zir bawk a tichuanin eh khami a gas kan thun a kha a ke chhunga kan thun a kha air a kha nitrogen kan thun avang khan a sawh hi dam leh zual bik ta tin eh hilux hrim hrim hi motor hrim hrim hi. eh hemi off road tur deuh an rawn design ni vang hian hemi city vela han tlan pawh hian a sawh hi eh harsatna awm miah loin eh car pangngai tam tak aiin a sawh a la nuam leh chhawng a tin off road a tlan phei chuanin a motor hi duhthusam a nia off road velah pawh sawh vel hrim hrim kha eh a nuam ta tunah hian eh nakinah ni dangah remchan chuan nei tupain remchan an la tih phei chuan off road tur anga rawn la vlog a kha eh kan han rilruk deuh bawk ta. Tunah hi chuan awmzia chuan hemi khawpui chhung han khalh hrim hrim hi chuan hemi Hilux a nihna hi a pho lang lo thin ta a, hemi off road ang tak taka han tlan khan eh enge a Hilux that zia a motor that zia kha a lang chiang dawn ta tin bak a tuna kan tyre hman te enge off road ah a lak tlak em tih zawng zawng ah kha eh la review leh ngai dawn ta. Han tlan vel pawn nuam khawp mai tian ah motor dang deuh leh ah two wheeler dang rawn tlan pawn en zui vawng vawng mai a tunah chuan eh mawi an ti tlang. Awle ti hian Greenland school kawt chu kan han thleng ta ti hian an staff ten eh principal motor thar mawi tak mai eh kan han deliver thei kha eh min lo hmuak bawk ta ti hian staff te chungah pawh kan lawm em em a tichuan neitupa tur hi ti hian eh khami a carrier a eh a open a hawn dan vel te a khar dan vel te bakah a light function chi hrang hrang ho a kha eh remote hmanga a control dan tur a kha eh kan han inhrilhfiah bawk ta a eh tha ti khawp mai a tichuan umm khami eh remote a control dan chi hrang hrang kha eh a light en dan chi thum. te leh a phet dan vel te kha kan han inhrilh fiah tichuan heti lampang a hnung lamah hian eh khami a shutter kha remote hmanga eh a control dana kha kan han inhrilh leh bawk ta a hawn dana te tichuan a laklawh a tih tawp dana te tichuanin a khar leh dan vel ang eh remote hmanga control dan tura kha eh kan han inhrilh fiah chhunzawm chho char char bawk ta. Tichuan eh gift bakah chahbi kan han inhlan ta hemi gift ah hian an nu ta tur eh bik liau liau a phiar kut a phiar ngat mai bag kha kan han present a tichuanin a motor a enkawl chhunzawmna tura tihfaina tur te a police na tur tih vel te kha kan han hlan bawk a. Aw tikhan Hilux eh kan chei sak a chu tikhan a neitute kutah kan inhlan fel ta tichuanin eh a neitute pawh min lo dawng zawng tha khawp mai a eh kan kut hnu a tha an ti a an lawm khawp mai a anni chungah pawh eh thinlung takin lawmthu kan han sawi a tichuan eh hetiang ang chance tha eh keini 460 tailing te min rawn siam sak hi neitute eh chungah khan lawmthu kan sawi bawk ni ta sela tichuanin motor eh a thar hetiang a i chei duh emaw a hlui restoration tih te a cheimawi te leh eh khatiang ang lampang ang zawng zawng kha i ti duh a nih chuanin eh 460 detailing te i tang kan awm reng a rawn contact la hei budget zir a i budget mil a zir khanin eh tha thei ang ber a eh chhuah sak che kha eh kan tum reng a ni tih kha eh min lo hriat sak dawn nia kan video te min lo thlir sak vangin kan lawm e.